Hunrei takan chol ton huin tun tuma chuan to be hero x season 1 kan recap ve le anga atop thlenga en turin ka som vek cheu ni ti chuan soitan ang o abul tan na chuan linling chu lo lang Mr. Cheng ni na chuan a project tu po hi hero ani vek thei dan tura angai dan te chu linling chuan lo soi fiam mol mol ma se Mr. Cheng chuan linling a thil soi chu alo pumpui vak lo ni tura ni a thil soi lai po chu du tok tu chuan nan sil ngal vat soi chun zomin hero chu tu pon ni vek thei lo thu le theina emo thabi ka an pian an ngei thu chuan lo chang le mak ama Mr. Cheng a hi former advertising executive member ani awangin linling chuan amom bo boxi a du lo viang ma se linling chuan a thil tum chu a that zia sil fia tumin a soi fia le thin ma se Mr. Cheng chuan engatar ma lo ngai sak le chung lo chuta chapa an office atang chuan linling chu chuak tu chuan a han ti mak jok kindawa chuan linling chu building chunga chuan ding in athil ti ve piang an hno sak zela wang chuan ril runa takhen alo om chuta billboard advertisement na nice le mun ten lo len chen awang chuan a thina rim hle engtika aman ni angani ve theilo dan tur te chu ngai to in a ril runa pa bok ani chu tiang thil te ngai to mek lai in an superhero nge trust value mi puite tanga nei sang to nice chu lo lang ta hlol mai nice lo lang che chu superhero ti taka savate chun lo thlok ngal sang sang chuta nice chuan engma soi lem lowin an din na mun building atang chuan azuang thlata dai mai chu tiang khopa mi perfect ni si chu engtin nge ama nu na nge alak du jok ti in linling chuan alowin ngei to na sa nice character hi han soi fi zoila ama hi mi perfect in suala emo IQ lama emo competition enga po ni se thataka ti chin mi puite superstar ani a ma se tianga ama nu na nge ala du hi amak jok khopani reilote a chuan mi je le naw te chu an lo thleng ve le ngal miss j hi nice mentor ani chutia nice thia nan mu chu miss j chu thin rim hle a chan chu an organization hi nice wanga lar ni a nice berati to chuan an organization ta na poidon lu tuk wanga ni chuta lin chu nice thina bulchia lo om ve sia wangin miss j chuan abodika ten hena linling chu man tur chuan han ti ve ngal an office lama an vatlan hu chuan miss j chuan lin chu athil mu engkim soi chuak vek tur chuan a han ti ma se lin chuan soi tur lo shelo kher mai ma ni in tilhumani ti na lo chang deuh top miss j in linling han en cheng deuh chu an mel vel te chu nice net in anga ti ema wang le nice chu a thi to sia wang chuan linling chu nice anga siam tum na ril ruan nei pha ta ni a chan chu nice angan siam thei chuan nice fans te le an organization tan thil thatak a thlen thei don wang ani chuti lai nui j chu a boss Mr. Sang chuan alo call Mr. Sang chuan program nice an anei tur chun sang le ain pu cha that le that lo te chu alo ngai ven ani chuta ama linling chuan theile theilawa lo au chokin nice chu a thi to ti in alo awak miss j in Mr. Sangan a she ta lo wangin na pang in fiam thom mai mai ni thu chu kola tang chuan a soi fia le ngal mak nakin dewa chuan linling chu nice ang tak tak tur chuan an pu cha chan ta asam te chu an siam that sak mol mol rin a in nice alo ang phian mai miss j bok chuan an program nei na mun tura chuan an kalpui le ngal chuta linling ti ngai na shelo lutuk chuan engtin nge kom don engtin nge ka ti don ti in miss j chu han zot ngal chiam miss j chuan lo changin overacting a ngai lo thu le ama nai chu mi puiten an du to sa ni awangin engpo soi che mi puite chuan an lom viau tur thu chu na lo chang athil soya pianga chuan konfi le tur chu na shil pa bok miss j bok chuan thu dang chu lo soi le in ama linling chu miss j ten an man de awang chuan news lama linling a bo thu chu an lo soi na sa hi ni chu tiang thil linling an han sia chuan a thinarim ve hle a chan chu ama linling dam reng chunga midang ni na ho a omang i wang ani nakin dawa chuan an kaltum na chuan an vatling ta mi puite chu nice ngak chuan an lo pung khom na sangang mai tiang khopa an lo loma wang chuan nice anga lem champo ni se no malo ti ve le phian sin chuin thlakin jim lam chu lo lang linling chu nice anga chak le
rin tlak ni tir tum chuan Miss J le nau te chuan an lo ti tir na sa nice anga siam chu an tum buru mai ni zan lama chuan program en nei na mun tur danga chuan an kal le ta linlingan dar thalanga a han en chu amit murong chu a in thlak ti chu mu thei alom ro le viau ma se Miss J bok chuan lom hal tuk lo tur chuan han sil leng halwat a ma tanga hero mi puite superstar ni chak thin linlinga tinga han om ta mai hi alom je le a phur ve to zia chu angai to na chuan a soi mol mol ataka soi chok chuang lo ma se chuta Miss J chuan linlinga chu nai jin huna chal tak sia chuan bial nu nei tur chun chang chu a han sil linling chuan makati viau rolin alom ro le viau a chan chu a bial nu tur hi mun ni a hunrei tak mun chu lo star to awang le alo ngai ven ve to thin wang ani nakin dewa chuan mun chu lo lang papakhat hian nice chu mun ne na mu achak le chak lo chu han zot mun chuan mu achak le thu wa lo changin hunrei takain mu to lo thu le angai le thu chu seitel bok chu da linling te chu an lo thleng ve le chia nice ang taka an lo chu to awangin mi puite chuan an lo notice lo kher mai kar chung lam chu lo langin linling chu mun mu to na wang chuan lo jam le shi a jam em awangin Miss J chuan thu ro na pele te te pa ngai taka om tu chu na shilani lin chu a chu du mai lo wangin Miss J chuan a han pe chok le pa a han chok che chu mi puite chuan lo phur ngang mai mun bula a han kal che pe chu phur to takhin ni hlom linan muni kut avon saknuin program ni interview ni na tura chuan an kalta ni chuta an host tura chuan mi pakhat samsei enlighter an ti mai chu alo lang hlol mai diktak chuan enlighter hian nice le muni te organization hi ti chet vek alo chak ani Miss Jane enlighter han mu che chu aphu chiang kher mai a chan chu sual taka zo na lina a zo arin na wang le a shet lo tur thil a zo wa ka rin wang ani zo na vel chu an han in zo tan ta enlighter chuan zo na mol mang le za pa lo tak taka a zo hloma wang chuan Miss Jane ngai dan po ni to lo hle an interview po chu du tok tur le shutdown mak tur chu na han sil chu ta enlighter bok chuan zo na har tak tur linlinga chu zo tin ibial nu nen hian hunrei tak in lo om dun tak sia chuan commercial hi engzat nge anei to ti in linlinga chu zo ta ni om zia taka chuan linling hi nice dik tak ani lo ti Mr. Chengan episode ti rami lo lang khan lo shil le kani mi puite chu a thlo zonga Miss J te organization ti chiat emo ti mol pho an lo chak wang le khi ni chu thil han zo che chu Miss J po chu lo sang ha le phat chu ti line mun po chuan a zo na chu har a lo ti ve hle a chan chu ama commercial nei zat po a shet vek to lo la ya nice an a lo shet tarin lo wang ani ma se linling nice anga lem chang chuan a lo she chat commercial za som thum pali nei to a an commercial nei ya hun an man zong zong za chu minute jan hi somriat panga le sukon somli pariat ani e a lo ti thlap mai tu tiang kho pa zo na har a lo chan thei mai wang chuan enlighter me po chuan mak a lo ti ril ru le a lo she chat na chan pakhata chuan kan soi tak ang khan linling hian mun hi a lo ngai ven ve to thina a lo star ru ve to hle thin ani chu wanga olsam taka chang thei po ni chu ta enlighter bok chuan a aya har se tur zo na chu an zot le don ta machine chi khat diklo she thei na khol an ti mai chu a lo khung ta huwa mai zo na dang chu an zot le nice ni na chuan mun hi imangai tak tak em ti na zot chu zo na zet chu lin po chuan chan har sa ti kher mai a chan chu o ka mangai ati chuan dot a soi angin machine a chuan a lo lang vek dona ai ka mangai lo ati chuan mi puite tangin trust value na sa tak a lo thei pa don wang ani chu ta enlighter bok chun so zet hian nice khatiang te chu zo na har sal tuk tura ka ngai lo sin a lo ti le chu ta lin chuan thu dik taka lo changin mun hi ka bial nu ni lo ti na lo chang mi puite chuan mak an lo ti kher mai an lo phu deuh zok hi ni ber chu ta enlighter bok chuan in ti thei fashion hian ka zo chuak ta e ti pa chuan mi puite ne na in lo hriamo thu dik tak chu han ti pa ma se lin chuan soi chun zomin ma se lin ling chuan soi chun zomin a bial nu chau ni lo thu le a bial nu pia lam a mangai tak le a va ti ko te naw ni thu chuan lo soi chun zom dei lin linga ngai to na chu lo longin
chu tiếng a lo soi thei mấy chana chuan eng tiklai point mun chu a lo ngei ven ve to thina zana po a video pakhatal en lo chuan a lo mu thei lo ve nge thina ni chu tiếng sang sang te wang chuan huai takin a lo soi thei pha ta ni internet a interview an nei na chu viral ngalin nice le mun du tu po an pung na sa hle trust value po nei tampha chu ta Mr. Chenga episode tir lama mi kha lo lang hlol linan a han mu chuan makati in alau thong ve deuh achan chu nice dik tak ani lo ti a hria chian em wang ani chu mai ba ka Mr. Cheng hian nice dik tak ani lo ti hi a soi chu a hlo wang ni deuh bok Mr. Cheng chuan enlighter a pui don a mo ti na kala ya enlighter chu a han ve tapop mai ti chuan enlighter chu leng hal dor chu ta Mr. Cheng bok chuan nice chu ran bei ve le ngal ma se lin ling nice anga chu ol sam takin an he thei mai lo rei tak anin be hnu chuan lin ling chuan hne ta zok ani anin sual lai te po chu an live reng awang chuan alo viral chu ni in mi j po chu lom le to hle interview vel ha thlak takan zo hnu chuan an hotel omna tura chuan an vatleng le ta thomno te phel sok sokin amut na tur lampan chuan a han kal ma se mun na tur vatlan chuan mun chu lo mu reng to ngam vak lo chung chuan lin ling chuan mun chu puante sin tir abula mut ngo chu adu che lo wangin lin ling chu mun danga mu tur chuan a han kal le ngal thom dim taka kalpa chuan mun en chuan a han hoi cheu amit vel te chu thisen vakin a lo khat lin ling po chu a phu chiang kher mai ole tu tu episode ta chuan tiang zong hilani a khong in like subscribe comment le share lama te khan tan min la pui so so ula video dot le a kan mu le vek ton nia